Vawiin hi March ni 31 2026 thawh leh ni a ni a, nimin khan mzp hruaitu hlun leh mi langsar tak tak mnf leh Congress atangin zpm chuan lawmluhna an nei a, heng an lawmluh te thusawi hian ngaihtuahna a ti thui hle mai. Mzp President ni tawh leh hruaitu hlun Pu Thiangte chuan IMC ah phei chuan engti kawng mahin mnf hi an sawrkar leh thiang lo a ti tawp mai le. Sawi duah lovin lawm luh te thusawi chu i han ngaithla nghal teng u. Tuna Pu Thiangtea i lo sawm ang. Pu Chairman, hun tha tak mai vawiinah kan hmang thei tur hi a lawmawm khawp mai a. Tin, kan CM te, kan Home Minister te, Minister dang dang te, kan mla te, Ram leh hnam tana ke pen tura zpm a lo awm tawh sa te chibai kan buk hmasa cheu a. Tin hei vawinia hian thusawi lai chuan kan thu ber bawk a kan ti nge. Mzp General Headquarters hi OB te hi vawiinah min tawih awm turin an lo kal kim vek a. Hetiang hi mzp hria vawi khat nan nia han ding hrim hrim sela ih an hmel te pawh kan hriat nan awle kan lawm e. Hetiang hi kan hruaitu hmasa te party an luh pawn a thleng ngai lo va, mzp kan buai ve khawp mai a, thinin vawinia chuan office kharin a midang dang te pawn lo tel tho appointed secretary te an chungah lawmthu an sawi tak meuh meuh a ni e. Mzp hruaitu han nia politics kailawn han luh meuh hi chu a dan chu dang khawp mai a, tukin zingah khan member fee kan pe a party mi kan ni tawh tihna a ni mai a, ka ngaihtuah a. MZP hruaitu nih tum miah lo ka nia. BA te kan zo ve anga, MA te kan zo anga sorkar hna kan thawng a chhungkaw tan inti thina kha a ni lo zawngin kan kal chho a. Zirlai pawlah kan lut a, thil tawp tam tak te kan han hai a, politician tha kan mamawh nih hi kan han ti chho a. Tin, vawiin ni kan thlen hma hian, Party hrang hrang atangin Congress atang te, mnf atang te, bjp atang ten offer tha tak tak nen sawmna ka dawng a ni. Nihna pawh sang tak tak te then chuan an sawi a, kan indawr zel dawn nia kan tia tha deuhin kan inthlah zel a. Amaherawhchu politics ka lut ve nih chuan, Kei chu ka beih ka vei em em a chu thil dik lo te corruption te hi ka vei ania chutianga fihlim ber leh ti ve lo a kha ka hriat chinah tuna kan sorkar mek hi a ni bawk si a chuvang chuan loh theih lovin vawinia chuan in hmaah hian ka rawn ding ta a ni tilai kha kan sawi hmasa duh a tin. MZP ah hian kum 26 ka awmna chiah a nia kumin hi Sub Headquarter atanga awm tanin a rei ve ngar ngar khawp mai a. Tin, MZP General Headquarters OB ni chungin Congress sorkar ka hrawn hman a, mnf sorkar kan hrawn hman leh a, zpm kan hrawn hman leh a ni, elected OB ni chungin. Tumah hian awm ka ring lo kei ang hi MZP hruaitute ah. Chuvang chuan tunge sorkar tha khawiah hian nge pressure pek ngai tam na takin khawi sorkar hi nge nawr ngai? A then chuan vai ho min kah tir a, a then chuan Mizo police te min vuak tir a, ka no bi tan chhungah vek a tam lutuk a ni. Amaherawhchu tun sorkarah hian MZP hian President ka ni atangin zpm a hnu lawkah a rawn sorkar a. Sorkar nen hian thil ho te te han insiam rem, han innawr ve te chu awm. Amaherawh chu vawinia kan sorkar hruaitu te, a minister rual te, kan home minister te, kan CM te kaihhruai hnuaiah hian thil dik lo awm phawt chuan lo sawi ila hma kan la nghal ang an tih thinna avangin thil dik lo hi a awm thei lo a ni. Chulaia chu a ropui ka ti. MZP President sorkar pathum hrawn hman helaia ka lut duh a nih chuan President kan nih chhung ringawt tin Thangthar Generation MZP ah chuan hei Pu Muanpuia te an awm a. Thangthar Generation ah chuan issue pawh activities pawh a ngah lawr lap kan ni. Kan activities tam tak leh kan bawhzui tam tak chu. Sorkar hmasa hun lai thil tih dik loh te a lo ni. A rapthlak zawk a ni. Tin, vawinia kan zeh tel zeuh duh chu leader tha pahnih zpm hian kan nei tlat mai a. Hei sawi lo atan ka ui a. Vawinia ka sawi bak hi chu politician thusawi a nih tawh dawn avangin a dan a dang deuh tawh dawn a. Chuta kan hmuh chian em em a chu mzp kan han president a, kan hei tuna kan OB te nen hruaitu kan han ni chho va, kan OB ni lai te nen NIT ah thil dik lo tam tak a awm a, MPSC ah te pawh agitation neih ngaiin MPSC MPSC office te pawh kalh ngaiin a awm a. Chutah chuan law and order lamah kan police thenkhat te chuan min vuak te an chak tlat mai a, min vaw ro intih bawng bawng te pawh kan nei a. Chutah chuan kan CM te phei chu kan CM te hmalakna avang hian vawinia chuan NIT ram te pawh fel thawkhat tawh kan hei vawinia kan hire changtu minister a awm bawk a, NIT a thil tawp deuh awm thina te pawh kha a fel fai ta duak bawk a. Chutih laiin kan Home Minister ni se cool em em mai a, kan CM nen hian zirlai te vuak kan duh loh in vuak loh tur thil tha chu an nawr tur alawm. Chungte an tih vang chuan mzp leh sorkar pawh hi kan inhnerem a, kan inthian tha a, sorkar lamah kan tang a ni lo, sorkar nen kan inthian tha thil tha ah thil tha lo do turin chu chu vawiin heng kan sawi duh a. Tin, mzp political platform, political kailawn a ni, zirna platform an ti thin. Amaherawhchu mzp kum sawmkua kan tling tawh. Mzp hruaitu kum tun hnai kum sawm chhung ngat phei chuan kan hruaitu hmasa te an fel a, vawiin ah pawh tun sorkar ah tunge langsar kan tih chuan mzp tan Pu Muanpuia te kha kan hruaitu hlui an lian langsar tlat mai a. Chungte vang chu mi tam tak a A laimu rawn hre lo chuan mzp hruaitute chu party an lut zel an ti a. Amaherawhchu mzp hruaitu tam zawk hi za sawmkua vel hi political party zawm lo an ni tih vawiin ka sawi duh a ni. Thil tam tak chu nakinah hma kan la lang a, kan campaign anga kan la ti chhoh turah ngai ta ila. Vawiin hian zeh lo atana ka ui chu kan President a hei tuna kan Vice President, Thi tuna President hi khatih laia AMC a kan hmalak tak tak a, a chhuitute zinga mi kha kan ni dun chho va. Tun AMC mnf sorkar AMC ah khan thil dik lo hi a tam em em mai a. Thil tam tak ka sawi dawn lo va, tun hnai chho ah phei chuan kha bawngkawn lam te pawh a rawn ri a, kan hre vek a. Tin. Kan term hnih kum hnih chhung khan hruaitu kan nih President kan nih ve chhung khan vawi hnih mi sawm chu an hna lak kan revoke tir a ni. Mizoram hmangaihtu leh AMC tha duh Aizawl hmangaihtu tan chuan hna dik lo la thin te hi em ni kan thlan leh dawn tih hi vawinia Zoram mipuite kan zawt duh Aizawl mipuite ka zawt duh a. Chuvang chuan AMC ah chuan engti kawng zawng pawn mnf hi a sorkar leh thiang lo a ni tih hi Aizawl puite kan hriat a ngai a ni. A point tawp lam kan hnaih chhoh dawn anga mzp hruaitu leh political party mite hi chuan hmelhriat hi kan han ngah ve thin a, min duhsaktute thian tha te pawh kan ngah thin a. Vawinia hian mak ka tih deuh mai chu kan police officer top circle kan hmelhriat chin ten MCS officer, IAS officer ten vawinia ka lut hi an lawm a, lut tura min nawrtu an ni tlat mai ni. Tin, an hming te an nihna te sawi rem lova anmahniin min tlan kual pui a. Kan sorkar officer thenkhat te ka luh loh hian hlau em em a, ka hriat lohin an lo dawr a, kan minister te kan party hruaitu te a tul apianga anmahniin motor an rawn keng min rawn phur kual thin a ni. Hetiang hi chu a vang khawpin ka ring. Zpm hi a tha tih an hria a, thil tha tih an tum mek bawk a, a dik chhoh mek bawk a. Tin, keini te pawh kan thiam zawng hi in hre vekin ka ring a, kan thiam zawng chu MZP hruaitu kan nia, a tul hunah chuan a taka che thin kan ni, pawisak nei lo che thin kan ni a thil tha chuan. Chu chu min hmang tangkai duh a nih phawt chuan kan awmna tura kha party hruaitute chuan hre turah kan ngai deuh va, min hmang thiam turah kan ngai deuh va. Amah chu keimah hrim hrim hi mi ngainat awm loh chi te pawh ka ni mai thei a ka hmel hi. Chutah chuanin a tul hunah min hau turin hrilh hriat kan ngaih pawh min hrilh hre tur ten tin vawinia hian keimah chauh in ka ro lut bik lo va, zirlai pawl ka thawhpui te tin Congress atangin kha GS meuh te pawh an rawn lut a, khang te nen khan ti hian kan indawr tawn a, vawi khat kan indawrna a thil a fel deuh vek a ni, a mak khawp mai. Chuvang chuan vawinia inhma kan rawn ding ta a, engpawh ni se thil tha a nih chuan Kan ram leh hnam tan thil tha nih chuan eng pawh ti turin vawiin train bul kan tan dawn ni tih kha ka sawi theih tawk ni se ka lawm e. Pu Chairman, ka lawm e. Kan Chief Minister zawm tak leh kan Home Minister, Minister leh mla leh party tana rinawm taka Zoram tana Kalphung thar siam tura hma lo tla tawh zawng zawng te a hmasain chibai Pathian hmingin kan buk chu a ni. Nuk hi a ul ve tep thei nia, pi leh pu atangin kan han Congress a, school form ha chungin unit lehkha min sem tir a, thalai unit kan nia, unit puiah kan lut a, block thalaiah kan lut leh a. Block puia kan awm leh a, ka OB chho char char a, headquarter tha laiah kan han OB chho leh a, District pasarihah GAD a min mamawh vangin min appoint chho ta a, tunah pawh OB a lut chho thei tur ang kha kan ni ta a, chung te ka ngaihtuah chuan vawiin zan hnih vel chu ka mu lo a ni, mahse ka chhungte tumah ka hruai lut lo. Amaherawh chu ka hawina lam kha chu an fa u ber hawina lam kha chu an hawi ve tura ka ngai a tih kha kan sawi hmasa leh duh a ni. Hei a tawia phek a tam lo a, sawi ang a, mami ai khan chu tawi deuh ang a, sawi ang khan mumang te pawh ang lek lek ka tih kha, mahse a tak ram a nia. Kan ramin a mamawh em em hmasawnna tur ka hma mi a sawi ang khanin naupang ten politic ah kan lut a, Bhavana ringawt pawh thangkhat lian ai tam kan awm a, Minister mla kan zui nasa a, Minister PA ang ten kan awm a, kan zui lawp lawp a ni. Chuta ka rilru a la awm chu china. Kan hun ser hmang tuna sawi kha ka rilru khawih hmasa ber tu ania, i ram lo thleng rawh se tih kha a ni. Sorkar thenkhat a kan ban phak tawk a awm laiin PAH te, ration buhfai man hlawm te, NLUP te kan kut a awm ve lai te khan ka party puite min huat ber chu party kutah ka dah lo, mamawhtute kutah ka dah a ni. Chu chuan hausakna min hlen lo mahse keimah hlimna min hlen a ni tih te kha Kan sawi duh a ni. Vawiin a ka lawm em em leh na chuan chu Jordan lui kan han kai anga mal deuhin kan awm ang tih ka ngaihtuah laiin tukin zingah kan unit president Pu Muana Dawrpui Vengthar a inah kan leng a, ani hi joint director pension a nia, MCS kher chu ti lo se vei thum a director hman ang chuti khawpa senior LAD a director in charge reng thin. Chu chuan lawm takin min ualkham a, chuanin Block Secretary min ualkham bawk a, kan Local Council Chairman ni bawk leh tuna candidate mek Pu Hruai te pawh an lo kal nge hria, chungte chu lawm takin min ualkham a, thinlung takin ka lawm a ni tih kha kan sawi tel bawk ni e. Chuanin ka kal dawn hnaih tep a kum 73 min i ti dawn tak tak a mi a tia, aw ka tia, hei chi min sawi sak rawh a tia, kum 73 meuh sawi sak tura a ngen kha chu sawi hi tha ka hria, Aizawl a ka awm chhung zawngin tun anga kawng tha hi ka la hmu ngai lo tih te hi min sawi sak rawh a ti. Sawienghal kalphung tharah chuan sawi tur a tam. Kan sum enkawl dan te, law and order te, health care te, supply te sawisel nei lo, kei ai din hre vek. Pawn lam atang phei chuan kan rawn hmu chiang lutuk. Amah chu a fakna tur 90 pakua ai chuan 1% a kha kan rawn khei thin, kan dil thin, kan sawisel thin kha a ni. Amaherawh chu a buk a na ta, 90 pakua chuan a buk tlu ta a. Rah lehlam chu ka rawn kai ta a ni e. Tunah zawng party tan ka inpe a, a tul leh hmanna tura tul apiang leh a pen rawh, tlan rawh, mu rawh in tih turin vawiinah hian ka rawn intlan e. Ka lawm e. Pu Chairman, Party President, kan Chief Minister zawm tak, Minister dang leh mla zawm tak te tilaia zpm mipui kalkhawm hmaah kei hi engtia lo ding ve tang mai nge tih ngaihtuah hian ka lo ding chhin fo a zanah zan li vel chu kum 36 zet Mahni awmna ngaia han awm chuan nangni pawh pem dawn u lein buai ve khawpin ka ring. Pem hi har deuh mai nia. Chuvang chuanin ka thinlungah engtin nge ni ang tih te ka ngaihtuah a, ka mu meuh lo a, nichina Pu Para sawi ang khan. Amaherawhchu nangni. Pathianin a kaihhruai mek nia ka hriat te thawhpui turin chibai tha ber buk chauhin vawiin a inhma ka lo ding e. Hmasain unau chanchin ka sawi loh chuan a that ka ring lova, kei hi PC Vanlalruat Kima ka ni a, ka u chu PC Zoram Sangliana. Chuan hei inzingah ka u JK Dawngzuala awm a, Saitual lamah ka kan u leh inpui nghaktu J Thangzuala, vcp, Saitual District VC President ni bawk, Zoram pum huapa VC Association-a Secretary ni bawk, chungte chu ka hmaah an lo kal tawh a. Kan unau hi unau inzah thiam tak kan ni a, Kosanga a dam chhung zawng khan Ko JK-a hian min hrilh thin a, mahse chuti chung chuan u te thu hnialin a awm ngai lo. Marawh chu lo boral takah lawm takin a awm a, Mi zui ve dawn lawm ni a ti a, Ngaw kum khat em pawh la ni lo a tia tir phei chuan ka thin a rim deuh hial a ni. Amaherawh chu ka ute pahnihin he kalphung kalphung thar hi a tha tih hriain an lo zawm cheu a. Chuti chung chuan Congress ah rinawm takin ka awm a. Inthlan lai te nichinah kha Pu Paran kan party kalphung leh hei hetai kan pu hlui pawh a awm a. Tin hei tam tak ka hma lo kal te an awm a, kan party kalphung chu kan president ho pawn kan chief minister ho pawhin hriat ka ring e. ADCC ah elected niin 2019 atanga 2023 inthlan hma lawk thleng khan chief organizer niin ka hnuaiah mi 42 an awm a. Ka opposition chhung khan political training leh thil pawimawh hian chaw vei thum ka ei khawmpui thei ni. Chutih rual chuan GS pangngai nia bial neih te tha zawka ka hriat avangin East Uan leh Dampa bial min bial tir a, a hmain Secretary niin Hachhek Mamit Pumpui te kan bial thin a. Chutiang karah chuan kan party ah thil eng eng emaw te a lo thleng a, tah chuan keini ADCC lam ah khu chuan District Undivided Aizawl District ah GS nih te chu kan lal ve a, Party Executive a han in dah chu promo down kan ti. Marawh chu party chhung boruak te vangin Executive ah ka awm chungin kan hotu ten Party policy te party campaign dan tur leh thil duang tur zingah sel ah mi pasarih vel awm ah min han dah ve leh a. Marawh chu kan thil sawi te hi i tunge zawh te chi thi awrh tir ang tih ang vel kan niin ka hria. Upat lamah hian ngaihdan sawn hi lo har khawp mai lo nia. Ka u ten la dam ve tho nen hei kum 60 kan kai ve a. Chutih lai chuan politics ah fing viau leh ngaihtuahna seng ve viau a inngaih laiin kum 18 leh kum 45 voters tam tak tena an ngaihdan hi ka lo hmu thiam pha lo hle mai ka ti a. Chutiang chuan. Chung mite ngaihtuah dan te, chung mite thil thlir dana chu uluk tak hian kan thlir let a. Kan ngaihtuah vang vang a, ka u ten min lo sawm na te chu thu hran ni se. A, hla pawhin tlai luat te hian pawina nei tling thelh phei chu pawi leh zual a ni tih kha ka ngaihtuah nawm a, tir phei chuan keimah rawn kawh chhuah lawp hi ka tum a. Kan hotute pawh tun kar kal ta thaw leh ni khan office ka kal a, Congress ka lo kal tawh dawn lo, Bhavan ka lo kal dawn lo ka ti a, mahni a ban tawp tum ka nia. Marawh chu ka u ten thu rawn te min han pe a, tiang a nih rau rau chuan min zui a tha ang an ti a, ka u te thu zawm kha Pathian thu chatuan nunna neihna a nia. Unau inngeih dial dial a awmkhawm hi a va thain a va nuam em a tih a tawpah chuan chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a kumkhua nunna tur a ti. Chuvang chuan kumkhua nunna nei tur chuan ka unaute ka rem te ka hmangaih te a ngai tih te ka ngaihtuah a ni. Thalai suk thlek te han um ve turin kan theihna te inhmang duh nih chuan nichin sawi ang khan Keini hi chu ready made kan nia. Engkim lo zir chhuak a party administration leh eng eng emaw te lo hre sa tawh kan ni. Chuvang chuan min hmang ve duh nih chuan tangkaina kan nih chuan tlan chhe lovang. Tin, tun hmain NGO hi ka tuina a ni a, party a ka awm loh chuan NGO, party a ka awm lai pawn NGO, Sidar Tuirial bula mi lar deuh sawh a founder ka ni. Pu Ar Vanlalzaua te nena kan din a nia, a founder ka nia. Tin hei TWA an tia Tribal Welfare Agency chutah chuanin nasa taka thawkin Mizoram ai eng chin beihpui thlakah te chutiang chuanin a hma lo sutu thin kan ni. Pathianin mihring an duan hianin duhthlan tur pahnih min pe a. Tu pawh hi min pe a. Deuteronomy bung 30 chang 15 chuan i hma nunna leh thihna malsawmna leh an chhia ka dah a tia. Eden huanah pawh nunna leh thing leh chhia leh tha hriatna a dah a. Chulai duhthlang fimkhur chu mihringte keimahni ah hian a dah a ni. Duhthlang thiam turin. Chu duhthlanna chu vawi tam tak hi ka ngaihtuah a. Kei aia fing zawk leh remhre zawk ni ka hriat ten an han thlang a, ka lo nuih vel a, mahse an thlang fuh zel hian ka hria. Chuvang chuanin khawi nge duh hi thlang fuh ve teh ang ka ti a. Social media lamah te chang chuan kan inhman rual leh NGO ka inhman laia ka rilru a lian ber chu leilung hausakna hai chhuah te, kan leilunga Kan sum chang thlai te engtin nge kan tih ang tih te hi ka dreams lian ber a ni thin a. Training ten ka kal a thil tam tak ka ngaihtuah thin a. Chungah chuan ka rilru a lo awm thin a chu Psalm 115 na van te khi Lalpa van te a ni a, leilung erawh hi chu mihring fa te a pe a ni. Leilung kan enkawl dan tur te hi ka lo dreams ve thin a. Chuvang chuan he hnathawk tur hian eng nge maw ka tih ve thin le, ram tan eng nge maw ka tih ve thin le ti ti hian theihtawpin NGO ah te chutiang chuan ka lo inhmang ve thin a. Roreltu min pek rual hian roreltu min pek ka thi hi engtinge an nih tih hi tun hnai atangin ka chhut nasa a. Unau zingah a black sheep ve deuh ka ni a, chhung leh khat tena an tawngtai pui luih luih ka ni. Marawh chu Pathian Thlarau Thianghlim in damna te min pe a, u leh naute zarah Pathian kan hmu chian ve hnuah hian ka mit vuah a lo fing ve ta deuh a. Thil tam taka hi engtiangin nge kan hmuh, engtiangin nge kan thlir tih te kan awmna a zira kan thlir dana te hi a lehlam thlir tel hian a lo finthlak a ni tih ka hria. A lehlam kan thlir hian nichinah an sawi kha. 99 percent a lo dik laiin 1 percent a kan tan tlat chuan a thlirna kha fuh thei lo thin a ni. Chuvang chuan khatiang anga mipuite Lalpa ringa ram rorelna te Pathian ram roreltute Pathian hnena tawngtai pui reng chung sia thu awih loh tlat te hi Pathian thu awih loh thlak ka ti deuh a. Chuvang chuan kan ram roreltute tan kan tawngtai thin a biakinah te chutiang ang karah chuan hetiang anga hmalak an neihna te a bik takin kan Home Minister ina smuggling thil an ti tawp hi. A bul leh bal ka lo hre ve teuh sia, ka lawm em em a. Dan leh thupek ken kawhna chu chu a chhan a lo awm chu kan Chief Minister ngaihtuahna kal ngil tak avang khan khang kha a lo thleng a ni tih hi ka hria. Revenue lamah te, Power lamah te, PWD te, UD and PA ah te. Tin hei keini veng phei chu Vaivakawn chu nikum lawkah chhiat kan tawk a, Social media pu piangan a chim lai nen lam pin tih lan sak a, khawtlang kan buai a, thlanmual kan buai a, chung kara sorkar rawn chet dan te hi ka lo thlir a, ka mit a tlung a, theihtawp chhuak khawtlang tana ka lo thawh ve na thin te chutiang angah chuan kan minister te an zavain an lo kal a, kan bialtu te nen chutiang chuanin uluk takin ka lo thlir a, ka lo chik thin a. Hei ka thiante ho Vaivakawn hi inkawm ngeih deuh kan ni a, party hrang hrang a mite pawh inkawm ngeih kan ni a, nang hi rawn tel ve tawh rawh an ti thin. Mahse, khatiang rilru ka pu lo a, uluk takin ka lo thlir thin a. Amar chu vawiin ni ah hian thil tak tak, thil tha duh chutiang chu kan lo hmu tan ta a ni tih te kan hmuh hian an hnung zui ka chak ve a. Chu hnung zui tur chuan ka rawn inpe ve a ni tih kha Kan sawi nawn duh a, Vawiinnia hian kan chhungkua, ka nupui fanaute bakah ka nupui unaute nen vote sawm kan rawn lut a, tuk nizanah membership fee kan han pe a, tin hei he tilai hian khawngain lo ding se Pu Biakzuala hi a ni hi tun hma chuan hei ka pu ZNP lai zui rengtu ngaihtuahna zawng zawng pawh pu rilru ang hi a ni mai a, mahse I Pu Ruatkima khan lawm lut ve khang lang a, two wheeler taxi a fapa tan duh vang khan chu chu a rilru hi a dam chuang miah lo a, vote thlak dawn pawn local council thlak dawn ten ka zuk phur a, khawngaih thlak han ti ila ZNP zpm candidate lamah an thlak tih hi ka hre tho a, marawh chu mnf ah membership fee kha a nei miau sia, chuvang chuan vawiinah hian. Pu Para ten kan ti dawn asin an han ti a ti hian ka han han inthurual ta a. Chutih rual chuan ani hi membership fee pe in Vaivakawna vote nei an ni a, anmahni hi zo nuamah chung chhiat tawhna te thil vang khan pem chhuak leh in luah te a buai avanga chhuak an ni a, Vaivakawna vote la nei an ni. Tin, vawiinniah hian a tawp berna lawmthu ka sawi rual chauhin vawiinniah hian, Tia kan rawn pen chhuah ve takah chuan Ko JK-a te Ko Thanga tena an sawm kal zawh lem loh kan u leh nau kan chhung leh khat te hi vawiinni chuan min amen pui a ni tih kha kan sawi duh a. Tlang nuam lama kan tu leh fate Pu Mala tana buai thlak ve khawpin ka ring a, a min I hnathawk thei min siam a nih phei chuanin a aite pawn kan la kual nasa mai thei. Chhinga veng lamah kan pi leh pu kan u leh nau kan tute an awm a, ramhlun lamah kan unau upa ber tu leh fate nen an la awm bawk. Hetiang piah lamah hian i bial bial hrang hrangah te hmelhriat leh thil te kan lo nei ve a, kan sawi ve thiam ang tih ringin hmanrua min hman thiam leh Kan hriam a ni mai tih kha kan sawi ve a ni e, ka lawm e. Pu Chairman, thusaina hun min pek avangin lawmthu ka sawi e. Kan Chief Minister zawm tak, kan Home Minister zawm tak leh Council of Minister zawm tak te, kan mla zawm tak, kan Party President leh a thawhpui duhawm tak te leh Vawinia lo kal khawm mipui te, party worker te, kalphung thar fatu member zawng zawng te in vaiin a hmasain chibai kan buk cheu a. Hei sawi tak ang khan mnf party a fatu thin ka ni a, party headquarter ah a bul atanga tawp thlengin Secretary niin hotute hnung kan zui ve a, kan sawi hmasak duh chu college kan kal lai atangin SU leader te kan awm a, college kan chhuak a, politics lampang rilru ah a awm nghal a, sorkar hnathawk lovin ram siam thatna tur atana kan rilru kan seng ve a. Kan thei ang tawkin kan phak ang tawkin chutiang chuan kan rilru ber chu kan pu ideology kalphung thar Zorama a lo thlen theihna tur atana tangkai a nih ve theihna tur in rilru kan seng ve thin a. Chuta tan chuan a hmasa khan ser lawk duh cheu chu kalphung thar duh mi ka ni tih entir nana mnf party a secretary ka awm chhung khan election department ah ka awm a. Kum 2017 kum tir khan election a kan hotupa joint CEO Pu Sasanga hei Pu Sawmte chuan a hriang a. Pu Sasanga hoin 2018 inthlanna atana EVM leh VVPAT hman tur commission tur chungchanga meeting kan a ko a tah chuan mnf party aiawha election department a ka awmna avang khan party aiawhin ka tel a. Kan agenda kan zawh hnuah sawi duh nei kan awm em a tia chairman in rawt duh ka nei ka ti a enge a ti a. 2013 inthlan vote chhiar kha a rei lutuk a. Zankhawtei rek thleng thlengin vote dar hnih dar thum thlengin vote kan chhiar a. Chuvang chuan hei hi tih danglam dan awmin ka hria a. Karnataka bial 124 vote chhiar chung hi tlai dar thum vel an conclude thei tlangpui a. Delhi vote bial bial 70 an chhiar khu chhun dar 12 velah an zo thei a. Keini Mizoram bial 40 lek hi Chawhma chhiar lek a ni. Chuvangin hemi a tih danglam nan hian counting hall hi pali panga velah tih belh ni se, sorkar hnathawk tam tak an awm a, deploy belh ni mai se. Chutiang chuan vote hi kan chhiar zawh hma a ni theih ka beisei ka ti a. Kan chairman khan tha ti hmel khawp mai a, awle kan lo pursue nghal ang a, election commission ah te thlen a ngai ang a ti a. Tichuan kum tawp lamah kan meeting leh a. Ka pu kha kha ka rawn remind leh che ka ti a, mah chu khami hnuah khan NGO khan kan nawr chhuak tih a mawi lo mai thei a, a chhuak ta si a, tawp ta a. Marawh chu vanneih thlak deuhin 2018 inthlan dawn kum tir lamah khan April thlalai hawl vel ni tain riai kan pu ang hian thil hi a hun leh ni te ka lo chhinchhiah thlip thlep lo a. Deputy Election, ECI atangin Deputy Election Commissioner leh a thawhpuite an lo kal a. Tah chuan party aiawh bawkin Floria Hotel dawrpuiah kan va hmu a, kan va kawm a. Chutah chuan kha ka sawi ngai bawk kha kan sawi a. Ani chuan naktukah official te kan meeting pui dawn a, ka lo sawipui ang a ti a. Tichuan kan ṭin ta a. Chumi atanga thla thum hnu vel 2020 thlan dawn hnaih kha niin ka hria a. Tah khan DC ah DC in conference a rawn ko ta a, party all party meeting a rawn ko a. Tah chuan hei in vote chhiarna atan hian counting hall tih belh turin ruahmanna kan siam a. Tah chuan a hma khan sawi kha Arteng Thuam Hall te, Government Aizawl College te, Hrangban College te, Assembly Annex, House Annex te a awm a. Chung chuan tih belh theih a nih tih kha ka rawtna ka lo sawi lang tawh a. Tah chuan amaherawh chu strong room te awm tha dawn em tih kan en ang a tih chuan vote chhiarna tih belh kan tum a ni a rawn ti ta a. A lawmawm ka ti khawp mai a, hemi aiawh tiang chuan ih 2018 inthlan khan kan vote chhiar kha chu ih kan conclude hma ta hle mai a, kha kalphung thar kan kai a ni ih vote chhiarna khan tih kha kan sawi duh a ni. Tih kha kan share lawk duh cheu a. Tichuan kan beisei Zoram mipui hi kan tha em em mai a, kan ti daih teng. Party eh party kalphung Zoram enkawl tur hian party hrang hrang kan awm a, chumi chuan kan thei ang tawhin hna kan thawk chho vek a, amaherawh chu eh buhfai no khat ei theuh theuh hi a lo in danglam a lo danglam theih khawp mai a. Tiang chuan chuvang chuan sorkar kal ta kan duh khawp lo dan chu kan hre vek a, chuvang chuan vawinia sorkar kalphung thar ram hmangaihtu sorkar mipuiin kan lo siam ta a ni a. Chung ang heng ang kalphung thar sorkar kan lo neih kan han en chhin kum hnih kan han en chhin hian hei lehkhabu buatsaih tham zet mai thil tha chi hrang hrang eh, Lehkhabu a han tar lan tham zet hnathawh an lo nei tawh a. Heng te han thlir hian ram hmaitu leh Zoram tana thil tha duhtu tan chuan he sorkar zpm sorkar hi tawiawma a ti chaktu atan tel lo theih lo niin ka hria a, chuvang chuan ka rawn pen lut a ni. Leh lawkin vawiinah mi rawn hruaitu kan unit president Pu Dawlte kha awm em aw? E saw lai saw aw Pu Hrang Dawla a ni saw Thakthing ZNP zpm unit president a nia a mzp te nen te pawh an lam pawlh awl a nia an lam pawlh nawk zel a nia in lo hrethiam ang a thahnem a ngai khawp a ni 26 khan kan treasurer unit treasurer te nen lo kalin fee an rawn pe a kei chu Vawiina ka lo kal hmain ka lo zpm daih tawh, kalphung tharah ka lo awm daih tawh tih kha kan sawi duh a ni. Awle, engvai nge tih laia kha tawi teiin a thual nan han sawi kan duh a. A chhan chu tuna kan sorkarah hian a hotu lu ber hi Zoram thimchhah hrehawm tak hun rapthlak kan tawrhna laka ta kan fihlima zalenna kan neih theihna tura a dinhmun hlu tak, ropui tak kalsana chawbel lei buaha Zoram tana inpingam Chief Minister kan neih avangin zpm ka rawn zawm a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin, chumi tawiawm tur chuan Council of Minister rinawm tak tak tha tak tak mla te nen kut fai corruption chungchanga sawi tur awm lo, ram hmaitu tawiawmtu kan hrawn mek avang te. Tin, chumi kaihruai tura party president Pathian ṭihmi Kohhran upa kan nei a, chumi leh a thawhpui te ram hmaitu tha tak te kan nei avangin party kan zawm chhan a ni a. Tin, kan President hi, aw kan Chief Minister hi hei an sawi thin a, pawl pawl sawn hnem pawl chutia zat a zawm tawh tih vel an sawi thin a, inchhang thiam lo hi ka ti a. A pawl atangin B pawl ah B pawl thiam lo pawl kan kai phawt a, B pawl kan kaiin chumi zawh B pawl ah pangngai ah Pawl kan sawn lo chuan B B pawl thiam lo pawl awm reng kha a fuh miah lo. Chuvangin pawl pawl hi sawn ngei ngei tur. B pawl thiam lo pawl kan awm reng khan MA te kan nih thei nang. Kan awmna thil tha lo awm chuan thil tha lo kan hmuh chuan kalsan ngam ka kha ngai. Ka kan pu in a sawi thin party ah nghet lovin policy a nghet turin tih ideology hi vawn tlat hi a pawimawh. A tha lo na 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 chu kalsan ngam a pawimawh a, a tha ban ngam a pawimawh, a tha pawm ngam leh zui ngam a pawimawh in ka hria a. Tin, amah hi leader tling tak tak a ni tih kha an sawi kha kei thil chiang reng a ni a, mi taima, mi tumruh chhel a ni a, chutiang ang hruaitu kan nei chu a vanneih thlak tak zet in ka hria a, chuvang chuan ngaihngam takin ka rawn lawi lut a ni a, tichuan budget a chhan dang leh ah chuanin hei budget vawi hnih an tarlang ta a, an siam ta a, a budget vawi thumna kan han thlir a, chu budget vawi thumna kan han thlir hian Zoram hmasawnna atan khang budget vawi hnih an kalpui tawh ah khan hmasawnna tam tak kan hmu a, a bu siam tham kan hmu a, Aizawl khawpui chhung cheina tur ringawt pawh thil hrang hrang ropui tak tak kan hmu a. Tin, Pathianin he party hi Zoram siam turin a ruat a niang tih te ngaihtuahna a awm a, a chhan chu kum kha leh chen kha AR hnawhchhuah tumin party hrang hrang, sorkar hrang hrang te an lo bei tawh a, mahse Pathian an kutah a dah miah lo, an kut a hmui lo tlat. Vawiinah a hun takah Pathianin a mite enkawl turin a rawn dah a, hei hi Pathian remruat dik tak a niin ka hria. Chuvang chuan zpm party kut hi a hmui ber a nih hi a ka ti deuh a ni. Tichuan chu budget kal ta kan en zawng zawng i hman dan zawng zawng ka han thlir khan tuna budget lo awm leh mek enkawl tur hian. He kan Chief Minister zawm tak leh a kaihhruai Council of Minister te, mla fel tak tak te, chumi tawihawm tura kan party hruaitu fel tak te kaihhruaina hnuaiah hian heng budget thalai pual, thalaite pual tih te, khawpui thar dinna tur tih te, sum hnar nghet siamna, hmasawnna infrastructure tih te, hriselna, mitin hriselna atana ruahman te, tin intuai tharna tih te, hmeichhe pual te, mitthi pual te, hetianga budget mumal tak siam hi a la awm ngai meuh in ka hre lo a. Chuvang chuan hetianga budget mumal taka han siam te hi ram tan a tangkai a chhen fak awm tak zet zet in ka hria. Hetiang enkawl tur hian an rinawm tawk in ka hria a, chuvang chuan zpm hi han tawiawm ngei tur ka ni tih ka hria a, chuvanga lo kal ka ni a. Chutiang chuan kan thei ang tawkin hna thawk turin kan rawn inpe ve a. A tawpna kan sawi duh chu term hmasa Lok Sabha MP, Lok Sabha MP nih chhung zawng khan a PSC ka tawiawmna ka hriat chhuah chu Central Sorkar hian Zoram tan sum hi a ui vak loin ka hria a, sum a ngah a ni. Chutiang anga Zoram tana that hmasawnna duh tak tak tan chuan Central ah sum a tam. Chuvang chuan chutiang ang sum tam tak pawchhuak tur chuan tuna kan hruai kan Chief Minister leh a thawhpuite thinlung taka ring chungin party ka rawn zawm a ni tih kan sawi a ni e. Ka lawm e. Pu Chairman leh zpm President leh thawhpuite, Chief Minister zahawm tak Doctor Lalduhawma leh Cabinet Minister leh Home Minister te leh mla zawng zawng leh Vawinia lawm luh thar leh Party ruhrel engkima a kul a tai lo tang zawng zawng te, IMC kan inthlan tura candidate lo kal zawng zawng te in zavain chibai ka buk a che u. Thusawi thang kan nia keini hi lecture pe thin te kan nia. Sei deuh essay type te kan thiam a, short tah pawh very short thleng a thiam kan nia. Zirtirna pe thin kan nih avang a ni. Vawinia hian kan veng Falkland East atanga unit hruaitu min rawn tawiawmtute kha an awmna hmun atang han ding ve se. Aw, Vice President leh Joint Secretary te a ni. Nimin lamah te hma ten a ni a, tum kau ni ah zpm a lut turin min sawm mauh mai a, ni pawimawh tak mai a, lal anga luhna tur a nih dawn e hi. Zpm hi lal a ni sia a tiin membership fee cheng 20 pein inkhawm ban chawhnu inkhawm ban kha kan inhlan fel a ni. Le kei Lalzirliana ka ni a. Hei zirtirtu a sing rual sorkar hnathawhah chuan tam ber kan ni in ka ring a, chumia Senior Vice President ka nia charge pawh kan la inhlan lo a, tin Union ah Chairman ka ni bawk a, chu pawh chu charge kan la inhlan lo, nihna zawng zawng nen ka rawn tlan lut a ni, an hmanhmawh deuh hlek a, chutiang khawp chuan tilai hmunah hian. Min kotuten hmanhmawh bawk a, hmanhmawh takin kan lo chhang ve ni tih kha kan sawi a ni. Ka lo luh chhan ve pakhat kan sawi pawr pawr ang a, ka ei ru lovang tih mla ten in intiamna kha a ring khawp mai. Ei ruk lo hi keini lamah hi chuan January ni khat atanga December ni 31 thleng hi ei ruk lo hi kan nunphung pangngai a ni. Kan tan thil harsa a ni lo. Ei ru lo a lo chhang lian kum tluan hi kan nia. Mahse sorkara a nih tak a ei ka ei ru lovang tih lo tiam a ngai ta hi party dang mla candidate ten rawn ti ve leh ta chiah sela in tih dan rawn khar chhawng an ni tawh dawn a, a lem riau tawh ang. Chu chu a pawimawhna a ni. Tin, pahnihnaah chuan. A hun taka sorkarin kan Chief Minister Finance ten sorkar hnathawk hlawh in pe hi inrin ai hian min sawi lo mah se a ring. Sorkar hnathawk in tha pui pui tih hi leiba loan la vek a ni. Ni hnih ni thum a lo nih chuan kan account bank lamin cut an rawn tum a, kan pek theih loh chiah chuan a interest pangngai a penal interest kan chawi thin. Chu chuan harsatna min siam a, tun kan sorkarah hian mumal taka a chang chuan ni sawmthumah te, ni 31ah te hlawh hi kan la thin a. Tin hei Pu Faka ka hmelhriat tha tak mai Aizawl North 2 a MS MA IMC a candidate mek a awm a, Account lampang Aizawl North a Treasury a Account Officer a nia, hlawh min pe dawn tawh em ka va ti fo thin a ni. Chutia ang chuan sorkar hnathawk hi an lawm tih kha kan sawi duh ni ta se, ka lo luh chhan a nih chu. Tin, Sawhthingah hian hei nikumah Pu Sawta President Delhi-a inzai tura lo a lo chhuk khan Delhi-a ka awm lai nia. Tah chuanin Delhi kan rawn haw leh dawn a airport ah eh thil hrang hrang ka kal a kual a ka ti nasa a, zpm in a in rilru put hmang tura kan put hmang tura ka duh chu sawhthingah hian in tih mek ka sawisel dawn lo. Hei hi chu kan chhunpui chawhmeh tur chauh a ni. Sawhthing ching tura awm tir reng hi sorkar hian a tum ka ring lo. Nuai za, nuai zahnih te, nuai 40 50 min sawhthinga an lo awm tawh chuan small industry te sumdawnna lian zawkah kal ang a. Sawta chhim lama kawngpui tlang tur hian mi sum sawhthing atanga nuai 200 300 lo tuak khan sumdawnna lian bul tanna tur a lo inbuatsaih na a ni tih hi mipui hian kan hriat ka duh. Chumi avang chuan he rilru hi sawhthing ching kum khua tura rilru put ringawt kha chu a dik lo. Kan ke teu tawh kawt laiah kan rah pherh tir mai mai hun kal ta ching ru ka tia mi tih vel mai mai a liam tawh a. Chumi chu sawhthing chin reng ni lova hemi kawngpui lo kal tur hman tangkaina tur rahbi a tuk thiam apiang tukna tur hmanrua ah sorkarin min pe a ni tih hi ka rilru a awm dan nia ka lawm hle mai. Tin AR in AR ram insawn chungchang hi in hmaa sorkar lo kal tawh te zawng zawngin an thiam ang tawkin an lo ti a, mahse an hunah an insawn lo. An insawn teuh ber chu an kel sakanna nena kal tih kha khami kha an kal bawk a, marawh chu khami kha enge a chanchin tia Pathian lama ka ngaihtuahna a lo awm ah chuan khami kha chu rehearsal a nih kha. Aw, thenkhat chu rehearsal ah an liam a, nangni zekhel maw? Zekhel a nih kha. Nangni chu zekhel ni lovin a tak ramah in lut tlat mai a. Chung lam khian zpm sorkar hun a nghah a nghak ngar ngar AR in sawn tur hian. Chu chu engvang nge a ram enkawl dan tur te, mimal in ram an lo nei anga an lo insem darh ang tih te pawh a hlauhawm aniang kan hre pha lo. Chumi ni avang chuan chung lam hian Pu Lalduhawma kaihhruai zpm sorkar hun hi a nghah tir char char a ni tih hi vawinia hian kan sawi duh a ni. Chungte avang pawh chuan ka rawn lut a ni e. Tin, health care lawm hle a ni. Keini hi hei a hre phak kan ni a. Health care ah mipui lawm zia hi maw? Vawinia hi ti laia ka ding min hmuh atang hian inleng ka ngah phah dawn ringawt mai a ni. Party mi an lo nih ve tawh dawn avang khan chuvang chuan ka rawn inti ta tu hle ang tih pawh kha ring ila. Kan Chief Minister hi MP a nih lai khan ka lo zui tawh thin a ni. A hnungah MP a nih lai khan motor an dawng lo, Jeep recondition ah an chuang a, tum khat phei chu tui vai phuaibuang lamah kan kal a, Tui vai ka mah khian a zip recondition kha zip road ania kan nawr a nih chu. A ni pawn a nawr ve tho. A hnuah hian kan chuang a dawr Lo awmna apiangah hian kuva cigarette va lei ru tia a ngai lo kan tih pawn a lei a, na keiin ka lei ang ka lei anga nangnin kuva leh cigarette in ak anga in duh hun hunah in chak hun hunah kha kha chu in zu mai ang a ti thin a. Khat atang khan a thusawi thiam dan dik ka zir ve ngar ngar tawh a ni ka lo ti na. Chuan kan kal zel a phuai buang Khawlianah kan kal a, kan thiante a chhe vel dai deuhah te an kal a, Khawlianah public meeting a nei a, a bulah hian ka sirah hian lo thu la, ka thusawi sual te, tin ka sawi zel tawngkam te a a mawi lo emaw tha lo lai lo nawt la lo chhinchheng che tiang. Chutiang chuan a hnung hi ka lo zui ve a, Mizoram Pradesh Congress for Peace a tih a chhuah rap khan ka lo zui ve hman tawh. Chutah MNU a nih khan ka lo zui leh a, chuanin sorkar lamah ka college kal lai nih chu tikhan college kal chung khan kan lo ti ve nawk nawk a, tiang hian vawinia sorkarna an chang hi a kaihhruai leh a support tu hei kan home minister te hian fel kha tia hei an thu khup mai an fel vek mai aw heng ho hi in inlungrualna a karah la zai pawh A leng lo a ni tih hi Zoram pum hian an hriat ka ring a, tin Tualzala an tawngah Pu Sapa Pawl, Pu Duma Pawl tih hi party a hem thlahna politics ah chuan a ni tih hi kan hrethiam mai a, a takah chuan Pawl a awm lo a, pum khat a ni tih kha kan hre nghal mai a. Heng zawng zawngah hian Zoram in a tun ang a tha hi sorkar kan la neih ngai loh a niin mipui hian kan hria a. Lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Chuvangin he sorkarah hian hmathlir thui tak kan neih te a taka tihhlawhtlin in an awm dawn na awm mek te hi lawmthu kan hrilh a. Nichina sawi Pu Duha a in sawn thin tih lai kha kan Mizo thawnthu hian ti hian a lo sawi a. Ka navi kha khi tlang sangah khian lungpui a lo lum dawn e, ka navi kha a del ange, suan li suan nga in suan ro suan zel ro an ti alawm. Lungpui lumin a lo delh turah kha lakah chuan in suan zel tur tih kan Mizo thawnthu fing deuh mai hi lo awm a, heng tiang te hi pawl hrang hrangah a insuan tih lai kha kan Mizo thawnthu hian thu fing mawi tak min lo pe daih tawh. Heng thil chanchin hi a ni. Tin a tawpna atan hnam issue-ah mitui ka ni. UNO-a Mizoram kan independent-na tur atana thu theh luh buaipuitute kan ni. CIPC-ah secretary ka ni a, foreign foreign affairs changtu ka ni. UNO-ah Mizo hnam independent-na tur kan theh lut a. Chumi kan theh luhah chuan a ua dinga UNO-a kan theh luhah khan Independence tih tawngkam a uat pakhat mah kan tel lo. Mahse bum a ngai. Independence kan tih chuan India sorkarah kan kal dan a dik dawn lo a, India in tiang tur a ni lo a rawn ti nghal ang a, kan buai ang. Mahse a ua dingah hian hnam anga min recognize hi a pawimawh a ni tih kan hriat a pawimawh tih kha kan sawi a ni a. Chuvang heng zawng zawngah hianin a. Hnam anga kan dinchhuahna tura vawinia a zel hian kan kal zel hi a pawimawh tih te kha kan sawi duh a ni a. Hnam leh ram a damna tur chuan kan intodelh zel hi ngai. Ram rethei a intodelh loh chuan hnam zawm a ni thei lo. Chuvangin vawinia sorkar policy kan phak ang tawk te te a kan tih zel theihna tur atana ka Sorkarin kan ban phak tawka min kaihhruai nih a tawkin a lawmawm a ni tih kha kan sawi ni se. Mizoramah zirtirtu rual zingah kan han awm a, sorkar fim taka lo thlir thin te kan ni. Chuvang chuan Pathianin he sorkar hi tun chuan mal a sawm thei a, kan rawn tel e ni tih kha kan sawi ni. Ka lawm e. Pi Khawli thusawi dun lo sawm ang. Pu Chairman, vawiin min rawn zuitute hi dintir ka duh a, zpm hian tukin a lut chauh ka nia, Kulikawn atangin Unit President leh a ṭhihhruaite kha khawngaih takin min rawn kalpuitute kha lo ding teh u. Tin, Khatla South hi kan awmna zawk a ni a, Unit President ten min rawn ṭawiawm bawk a, anni pawh kha khawngaih takin Min lo ding sak teh u, an nupa in aw. Awle, a lawmawm e, ka lawm tak zet zet a ni. Hetianga helai hmun thlenga min rawn tawiawm avang hian Pu Chairman leh zpm Party President zawm tak te, kan Chief Minister zawm tak leh Cabinet Minister leh mla te a hmasain duhsakna chibai ka buk cheu a. Tin, zpm sawrkharna tura zpm Party member mai bakah vote thlaktu zawng zawng te kha in zavai chungah hian lawmthu sawi hi ka baiin ka hria a. Nangmahni avangin he sawrkhar insiam avang hian ka fanu kum thum wheelchair a kal chu tunah hian ke in a lo kal ta a, chuvang chuan in vai chungah khan a hmasa in lawmthu ka sawi duh a. Ni e, nichit khan e Zaka Power chungchang kha han sawifiah tura min duh avang khan ni e, he thil hi a la rei lova, kum 20 15, 23, pahnih chiah in kan la la a, hei hi Lal Zaka pan hmeichhia te A humhalhna, a humhimna, hmanlai British hun lai kan ti dawn nge, sap ho ten nula te mutpui an tum zel lal ten an lo pek thin dodal a, Zaka pana Mizo hmeichhia te a lo humhimna kha Zaka pa chang chawi khan Mizo hmeichhia te chawikanna venhimna lama thawhhlawk te tana an tih a ni a. Ni e, kei hi politics ah hian a rei tawh te hi minister dawn ta se. Ka minister daih tawh ang. Pu Si Pahlira te, Pu Bawichhuaka te, Pu Vanlalngaia te eh ka bul atangin politics bul ka rawn tan a. Nichina ka hma mite sawi ang khan MNU te, ZNP te, Congress te, mnf te ka ni tawh a ni. Pu Vanlalngaia kiangah khan niminah ka han kal a, ka pa pawl sawn reng mai hi ka zak tawh. Mahse zpm hi chu a tha a. Tunah hian thawh tur an la ngah si a, thil tha ti atan Isua Krista chuan koh kan ni a, hei khawvela kan hman tur a ni si a. Tunah hian zpm hi season kan han en zawh atang phei kha chuan ka thinlungah hian Jerusalem kulh a chim a, a tung ding tur a nem hi Jehova'n beih laia dotu tam zia te kha min ngaihtuah chhuah tir a. Chuvang chuan vawiin hian zpm ah hian kan ram tundinna tur leh kan ram mamawh hi ti thei tura an hma lakna in dotu an ngaih em mai ka pa, engtin nge ka lut ve mai dawn em mi ka han ti a, ka pa ngaia Pu Vanlalngai chuan e lut rawh, lut ngei ngei rawh, tunah hian i dotu an tam a, beitu pawh an ngah alawm, ngang e Paulson te chu i zah Paulson tam te chu lehkha thiam tihna a ni mai tih khan nimin tlaiah khan Pu Vanlalngaia chuan tiang chuan min ti a. E tichuan tukin zingah Pu Sangluaia Unit President Kulikawn kha kan in phone ral ral a, membership fee te ka rawn pe a kan lo phei ta a ni a. Tichuan zpm party ah hian ka lo awm ve ta reng mai chu a ni a. Amaherawh chu tukin zinga ka sawi ang khan kan President Unit President pawh ka tia Pu Sangluai ka upa tawh a, kei chu engah mah nihna min pe lo chu aw tih kha Ka sawi sa a, chutiang chuan Uinia pawn ka sawi sa duh a, tin NGO lamah te kan lo tlan ve bawk si a, ih social activist kan nih avang hian buaipui ngai hian tam em em mai bawk si a, chuvang chuan nihna min pe suh tih kha tukinah pawh ka rawn sawi tawh a, tunah pawn ka sawi ni ta se, tukin zingah kan inah hian ih hei Ngaizelah kan awm tawh a, kan awmna saw chhungkaw 22 vel kan awm a, ih mnf ka ni tih an hre si a. Zpm a i tui si in sawi ngam si lo ho kha ka fanuin a lo sawi chhuak palh hlauh mai a, an lo tlan lut a, chuan pi khawl i zpm dawn a i ka lo lut teh te an lam hi ni lo te ngawi reng rawh u lo sawi reng reng suh ka tia an lawm em em mai a, a tikhan ngawi rawh u hei ka kal dawn tawh nakinah ka lo haw lah kan sawi dawn nia ka tia, i lehlamah chuan ni e kan kawm ngeih te kan thian te hian I enge keimahni min ngaina tute hian party a kan nihna avang hian an nihna te an lo sawi ngam lo thin kha a lo ni tih kha tukinah chiang takin ka hmu a, chuvang chuan ka haw hunah pawh hian tih tur chu a tam dawn hle in ka hria a, i tunah hian buh seng tur a tam a, seng tur tur an tlem si a, chuvang chuan buh seng tur hi a tam tak tak niin ka hria a, Assembly House a kan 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 en a. Kan inbeihna kha kan en thin a, a chang chuan ka nuih za a ni. Kan Minister te, kan Chief Minister te beih nan hian beihna tur hi an hre hlei thei tawh lo a, a zu leh nula tlanga val kawng te khan han sawi a, Zoram mipui khan kan awih dek bawk si lo va, lehlamah chuan Opposition te inkhawngaih thlak ka ti. Chuvang chuan vawiina kalphung tharah hi chuan mi mihring hrim hrim pawi kan rilru hi a danglam tawh a, mahna chuanin politics ah chuan. Public meeting ah thuan an sawi a, an chak kha kan thlang tling tho. Mahse tunah chuan Pathian tih mi te kan duh tawh a, chung mi kan mi hriat chian kan thlan tlina te hi social media te rawn bei thin mah sela kan hre tlat an mahni kha maw. Chuvang chuan vawiin ah hian helaia lo kal mai bakah zpm party a vote lo thlak tawh zawng zawng te AMC kan inthlang dawn. Chuvang chuan Jerusalem kulh chhia tung ding tur ang hian Vawiinei han haw teh u i tho ila, zpm party ina AMC an sawrkhahna a lak leh a, kan ram hmasawnna a awm theih nan hian kan zavai a tangrual pui tur han kan han sawm bawk che u a ni a. Tin, ram hnih khat lek sawi leh ka duh chu ni e, Zakapa ward kha ka lakna chhan pakhat chu hmeichhia te dinhmun chawi kan hi ka duh thin ni. Sangkhat zakua 83 khan Pu Bawichhuaka leh Pu Pahliran, Assembly seat ah hian hmeichhia kan awm theih lo vang kha i awm ngam em an tia ngam lutuk ka tia nomination file turin kan kal a ka kum in a lo la tlin lo va tichuan MHEP General Headquarter ah Pi Lalnipui awm lai khan All Party Women Front kan kal khawm a kan mipa te hian State Assembly ah State Assembly ah hian kan hmeichhia te hi min thut tir an tum lo a ni. Chuvang chuan all party hian mahni party theuhah hian seat reservation hi i dil ang u ka ti. Mahse an ngam lo a nih kha, kan ti thei ta lo a nih kha. Vawinia zpm a ka tuina leh ka luh duhna chhan em em pakhat chu ka dream a lo thleng a ni. Ka rin loh deuh mai tun inthlanah khan zpm chuan hmeichhia candidate an rawn siam a, thlan din an ni. Chu mai chu la ni lo, cabinet minister min la pe leh nghal. Ka dream chu takin a lo thleng ta ka va lawm em. Chutah kan cabinet minister Pi Lalrinpuii an han siam ta a, chu chu hmeichhe chawi kaina ropui ber party dang ministry ina tih theih loh zpm hian hmeichhia te dinhmun min chawi kang a ni a ropui hle a ni chu chu. Hei ka sawi tawh ang khan Pi Rinpuii a rawn ni chiah a, health care an tih kha an rawn chhuah ta a. Ka ring hlel a ni. Professor Zokai Tluai ka sawm a, Pi Rinpui tu e nih ka la hre si lo va, i va kal teh ang hei thu tak a ni em ka ti ni. Min kalpui tur pawn ka sawm uluk a ni, mithiam ka sawm a ni. Kan va zawt a, a ni e a lo ti. Ka la ring hlel mah mah tawh chu pawh chuan, mahse health care ah kan han kal ta rang takin min buaipui a, kan zuk in kal a, pawisa pakhat mah damdawiin ah chawi lovin kan inzei thei ta a ni. Ropui tak a ni kha thil kha. He malsawmna maicham, he sawrkhar a rawn hun hniam hi keini chuan kan ei tawh a nih chu maw? Malsawmna maicham kha keini chuan kan lo kil tawh daih mai a. Tichuan ka fanu an zai chuan han sawi lawk in thla khat te kan cham ngai a, hausa kan chang lova khualbukah kan awm a, khualbukah damlo hruai tam tak an awm. Damdawiin ah darkar hnih bak kan awm thei, darkar khat bak kan awm thei lo. Chung damlo awmpuitu ten kawngka an rawn hawn a an thusawi chu kei chu ka zpm tawh an rawn ti tawp mai a ni. Damlo mang ang ten he health care vanga lung tha lo thi mai tur ngaih lung tha te kei pawh ka fanu khel pahnih a mawi a kum thum wheelchair ah chuang tawh a engtikah mah kal hi ka ring tawh lo pawisa ngai tam lutuk mahse health care avangin lo kal ta a ni. Chungah te pawh chuan han ti ta mai a kei hi mi sehhel ka ni a mnf kha ka la ni si a. Engvangin nge in chhungte dam lo kha tia thlawhna enkawl avanga in zpm kher kher te kha ka lo ti a ni fiamthu deuh khan. Sawrkhar hi ti tura ti ni mai lawm te ka ti maw? Mahse a ni lo a, mi thinlungah khan awi kei ngei pawh hian ka ti thin. Damna mi rethei zawk i ti teh ang, mi hausa chuan khawi hmun pawh an pan thei e. Mahse keini ang BPL family chin tan hian chuan damna hi kan lei zo lo. Chuvang chuan zpm sawrkhar in a her kher a tih ringawt pawh hi Zoram mipui thenawm khaweng in hmangaih thin kan nih chuan nangmahni avanga he sawrkhar in i thenawm rethei zawk ten dam nan chang kha lawmpui ve thei tur chu Kristian te chu kan ni dawn lo ami? Chuvang chuan hei Misathlanah hian chuan min lawmpuitu zawng zawng damlo ke kal ngai lo ke kal te, damlo mi rethei keimahni ang chi tam tak ten damna an lo chan avang pawh hian a lawmpui nan hian mahni thenawm khawveng theuhah te hi chuan zpm ah hian AMC an vote lo thlak tur hian ka sawm tak meuh meuh chu u ni tih kha ka han sawi duh a. Tin pakhat leh lawk chu nia hei Pu Chhanzova te hi ka hre em em a, ka hriatna ka sawi lo ang a, mahni tawka in nge Intodelh tum mi tlat mi rethei zawk Selhe Group tam tak lo tanpui tawh tu a ni. Selhe Group 11 hnuaiah hian chairperson ka ni a, mi rethei dinhmui ka hre ve em em a ni. A ni te hian hman atang khan chung mite tan chuan. Sum leh paia an lo in i todelh nan hian i court nak hmang khan tak tak a lo tanpui tawh ka hria a ni. Chu zawng zawng ai vawiin ni ah hian ka sawi duh chu keini BPL family chin te tan bik hian kan sawi lawk teh ang. Thil dam tang tak in thawh that hi chu ka sawi hman lo. Hei supply ah hianin retailer ah kum 22 chuan kan lo thawk tawh a. Supply department hi a hre vek pawh niin ka inhria a. Supply Pu Chhanzauan a rawn chan dawn khan ka rilru chuan Aw a ni ni si a, pui ka va duh em? ka ti a, mahse pui a lo ngai miah lo, a lo hre khawp mai. Kum dangah chuan fur a lo nia, buhfai a harsa a, thla khat kuata pawh thla khat a lak hman loh, retailer kan intlar a, seniority in kan la a, buhfai a vang em em. Helaiah kawng a chhia an tih loh pawn i furah chuan a hrim hrim thin. Mahse zpm sorkharah hian mi rethei zawk ten buhfai tha, quality tha, Khatin nghei miah lovin kan ei a ni. Chutiang ti thei sawrkhar chu kan la nei lo maw? Chuvang chuan helai mi chungchangah pawh supply chungchangah hian ka lawm em em a. Tun hma chuan buhfai kan han la a, a khurum rum a, sehrepa tam a, koila tam a, buhfai tha a pawlhna kan zawng thin, leina tur nei lo tan a harsa lutuk. Tunah chuan zpm sawrkharah hian kan buhfai hi quality tha a ni, buhfai tha a ni. Mi rethei tena ka hetiang khawp aw kan lo ei thei ta hi a lawmawm em em a, chuvang chuan a changtu kan Minister bulah pawh hian leh Chief Minister sawrkharna hnuaia mi rethei te hamthatna hi han sawi lan ve ka duh a, chutih rual chuan vawikhat chu ka tia kum hnih em pawhin sawrkhar hma khan kan opposition ten helai eng nge khamran kawng chhia hi vawm nan chu khan an hmang an hmang a, chuan ka u hi ka tia zpm ho hi thil chhan danin thiam lo va, ministry eng zah nge khamran kawngah khuan lo awm tawh a, khang zawng zawngin an siam thei lo kha kum hnih khatah hian zpm hian an siam thei bik dawn em mi ti ta che u ka ti ka tan lutuk khan chuvang chuan an lo ti thei lo reng reng ti pawh ti an tum lo kha. Mahse tunah chuan Mizoram kawng tha hian Mizoram pawn lo India ram kan thiante thlengin a thleng tawh a, a deng tawh a. He zpm sorkar hmalakna leh kan Zoram development kal hi ram dang miten an hmu tawh a, an hre tawh a. Kei ngei pawh hi mi rawn zawt fo thin. Chutiang chu a lo nih avang hian leh ka sawi tawh ang khan sawi tur chu tam mai hei Pu Muanpuia Punte te zirlai hruaitu nih lai pawh thingtlang pa tak Engtin nge mzp ah a tlin theih tih atang ringawt pawh khan House ah khan an huai hlawm a, an huaina chhan kha an dik vang a nia. Chuvang chuan he zpm sorkar hi Pathian malsawmna dawng zel turin duhsakna ka hlan rual hian ka sawi tawh ang khan engati nge hman atangin opinion poll ah tunge Mizoram ah Chief Minister in duh ber tih poll hrang hrang ah Pu Lalduhawma ti thin te khan Pu Lalduhawma chu a Chief Minister ta An rawn do tak ruai ruai mai tih hi lo ngaihtuah ve teh u. A chhanna ka hriat ve chhun chu an tluk loh vang a ni tih kha a ni mai. Chuvang chuan vawinia Mizoram mipui ten kan duh ber thin Chief Minister kan nei a, a kaihza venga theih ang tawk a party mi ni emaw party mi kan ni lo maw Pathian leh kan ram tan tih hi mnf ah chauh khan emaw sawi theih ka lo ti a. He zpm ah hian a ni Pathian leh kan ram tan chuan tih tak tak a lo tul ni tih kha inrinni khan ka thinlungah a lo awm a. Vawiinah hian mnf ah ka banna ka la theh lut lo va, a chhan chu Pathian leh kan ram tan tin ZNP atang khan mnf ah ka lut si a, Pathian ka hlau va, chhuah leh kha ka ngam lo va, mahse ka tawngtai nasa em em a, inrinni zan khan a chhan a ni ta ka hriat chu. Thil tha ti tan Isua Krista chuan siam i ni lo mi tih hi ka thinlungah lo kal ta a, ka ba ngam si lo a ti khan min lo ban ve tawh mai ang a, chuvang chuan chuan vawiin ah hian Zoram puma zpm zawng zawng leh vawiin lo kal zawng zawng te in zavai hian ka hmangaih vek chu a ni ka lawm e. Tunah chuan Pi Sangzuali Thusawi turin kan sawm leng a, chu zara bjp lama kan hotu pa pawh hianin a tawp min han kharsak dawn nia. Awle, vawiinah kan za vai a, kan nunna min venhin sak a, hun tha min petu kan Pathian hnenah lawm thum rawh se. Pu Chairman leh kan Chief Minister zahawm tak leh vawiinia kan mla leh kan Minister. Chhuanawm tak tak te leh kan val upa aw tiang kan ti hlauh mai nge val upa council te leh party workers helai hmuna awm zawng zawng te vawiin nia lawm taka zpm ah party rawn zawmtu kei leh ka chhungte leh ka thiante hmingin chibai tha ber ka buk cheu ni. Chuan hetiang hian bul kan tan lawk ang a. Keini hi Local Council te danglam tur a nih vangin he thil hi kan sawi hmasa duh lawk a, kan veng mipui ka chhuan em em leh za em em te he thil hi a thlen a lo ngai ta si a, vawiin ah hian a chhan hi thuin ka sawi fiah zo dawn lo a ni. Chuvang chuan rilrua inngaitlawm leh thuhnuai rawlh takin min lo hrethiam teh u tih kha ka sawi duh a ni. Chuan zpm party ah hian. Tu zpm a nih hma tlem kan sawi luk ang a, mnf en a nih lai khan kan ti ve deuh dawr teh ang. Vote ka la nei lo a, headquarters ah khan mnf nen khan secretary sawmna kha awm ve ve vang khan mnf en kha ka thlang ta. Vote chu ka la nei lo headquarters ah khan hei tuna kan chief minister zahawm tak Pu Duhama te hi ka lo hmu ve a, office ah te hian ka lo awm ve zeuh zeuh tawh thin a ni. Vawinia. A kaihhruaina hnuaiah kan han awm thei tur hi ka lawm khawp mai. Chuan zpm thatna i tam tak sorkarah a awm a, kan sawi ve vek tawh lo hun te lo tlai tawh deuh a. I zpm sorkar hmalakna hrang hrang te, party a i thawktu hrang hrang te, minister te, bialtu hrang hrang mla mahni bial tana thawktu chhuanawm tak tak ten mahni bial leh ram an enkawlna te kan hmuhin kan lo hre ve a. Chungte vang leh. Block ah kan bialtu a bik takin Waichu bial changtu Pu Lalnghinglova Hmar Pu Tetea kan bial a enkawl dan te ih hma a lak dan hrang hrang te leh khu kan vengah chuan kan lo nghahhlelh leh kan chhuan em em ih Aizawl Waste Outlet kan ti a ih kawr chungah khuan pui tak mai kawng motor lian te pawh kal theiin an siam dawn a ni. Chung ringawt pawh chu. Chhuanawm tham tak a ni a, chu mai bakah a hmalakna hrang hrang te avang hian ih rin tlak belh tlak kan ti a, tin chu mai bakah kan bial chhunga block hruaitu hrang hrang chhuanawm tak tak te hnathawh leh inpek dan te ropui kan ti a, tin bial chhunga kan unit hruaitu hrang hrang zpm a unit a hruaitu OB te member te pawh an ni ang chu khang ho hnathawh leh thil tih te kan hmu thin a ih. Mla fund an thawh te a tha bik riau hian kan lo hre tawh a, tin kan duhthusam vek 100% ni lo deuh mahse ih thawktu a hmutu te reng reng hian an hnathawh hi a tha kan ti tlangpui thin a ni. Chungte vang chuan an mahni ah hian rinna nasa tak kan nei a, tin chu mai a ni lo a, Zonu te kan awm a ni tiraw, Zonu te an awm a, keini ah chuan Women Front kan tia, Zonu te veng tin an awm a. A bik takin chu kan veng unit te, kan veng Zonu te kha kan sawi thei bikah an ni ta a. Zonu te an entawn tlak hlein ka hria a, an inlungrual em em a, an tih tur hi an hria thiam em em in ka hria a, ih an tih tur an hriat mai piah lamah an tih loh tur pawh hi an hre hrang thiam in ka hria a, ih a chhan chu tih loh tur hi hriat tel ve tho a ngai a, kan unit hruaitu kan te kan ti ve tawh mai nge unit hruaitu te an thawp tha em em a, an kaihza an veng thiam em em a. Chung zawng zawng kan han hmuh chuan he zpm party a hnathawh hrang hrang, development hrang hrang kan hmuh theih leh kan hriat te, Zoram pum huap leh veng chhunga kan lo hmuh theih te avangin vawiinniah hian helai hmuna lo kal te leh lo kal lo te ih he zpm party ah hian lawm takin kan rawn inpe lut ta a ni tih kha chuan leh chin khan mut theih loh khan sawi a. Ka thu deuh thalh mai thei a kei pawh zan engemaw zat chu ka mu tha thei lo a ni. Lachin khan an han sawi hmaih deuh hlek a, Women Front President hi term thum ka lo ni ve tawh a, Unit pui President hi kum sawm dawn kum riat leh tih ka lo ni ve tawh a ni. Chuvang chuan lunglen ve ngai ngaihna tur leh engemaw hi chu a tam ve khawp mai tih te kha ih kan zep ve zauh duh bawk a. Chuan kan candidate ih Pi Vanlalhruaii Pi Nu. Bawi kan ti mai a, kan pi ve lawk mai nga ka thiannu nia. Aah nomination committee hian an chhawp chhuak thiam hi ka tia, an thlang chhuak thiam hi ka tia. Ih a ni a lo nih vang hrim hrim pawh hian mnf ni chung pawh khan rilru kha a buai tan a ni. Kan lo phur ve sur mai a, mahni kha kan inthiam lo tut hman a ni. Chuan tunah an han vei a, an han campaign a, aah lo inchhuan phah viau lo se. A hmu piang te duhzawng kai mi, ngainat rawn leh rin kai mi a ni dawn, a ni tan mek zel a ni. Chuan keini ho zawng zawng pawh hian kan chhuang khawp mai, amah lo inchhuang lo sela tih te kha kan sawi duh a ni. Chuan kan vengah hian. Zpm a nih hma te atang a ni char char tawh lam duh ka nei a, hei Pi Darpui ten awm a inhre hlawm mai thei a, Pu Biakthanga ten awm a, ih an zung hi an kaih nghet em em a, chu mai pawh chuan kan veng a party dangte thinlungah pawh thu sawi nasa em em a ni tih te kha vawinia hian kan lam chhuak ve hrim hrim duh a ni chu. Chuan vawinia hian tam deuh lo kal kan duh em em a, mahse hmun te chep deuh avang leh hun hran te ruat tho a ni a kan hriat avang khan, Kan rawn inthlifim deuh hlek a, Vawinia pawhin ka thiante lo kal zingah hian lungleng fe fe an awm dawn. Kum 20 chhung Women Front President ni tawh te, tin helai hmuna lo kal phei chu Women Front Secretary, Treasurer, Assistant khatiang kha kan ni deuh vek a ni. Chuan ih min lo hrethiam ula hun hi a tawt viau tawh nangin a ka thian vawiin nia lo kal a min rawn tawiawmtute khan thut hmun atang lo ding ve lawk se, min lo din sak lawk ula. A tawk e, ka lawm e. Chuan anni ho chanchin hi tawi te sawi ka duh a, anni hi ka hmahruaitu, ka hnungdawltu an ni a, ih an chhuanawm em em a, hming ropui tak mite angin neiin langsar lo mah se, politics ah hi chuan mithiam, Graduate ka ti mai a, experience nei em em an ni a, ih party ah hi chuan maths hi an pass ve chiang, puntir an thiam em em a ni, ih chuvang chuan ih a tul apiangah he zpm party hian min hmang ang a, eng ang che in nge puntir an thiam, an experience te kan hmu zel dawn a ni, engtin nge kan sawi ang kan sawi hunah chuan dekhega kan lo ti ve tawp mai ni chu maw, hei hetah ka thianni te dekhega chi khan awm a, chuvang chuan hei. Gorkha ah pawh ka thiante tam takin vawiin nia min rawn support a, ih he party tha an tia kan inlungrual thei hi ka lawm em em bawk a ni. Tin, kan thianpa Pu Rinmawia kha a awm chuan lo ding se khawngaihin ani hi Congress e heta hi aw a lawm awm e, umm tha thei e. Ani hi Congress ih Treasurer ni lai a ni a, ih amah te din ve kher te a remchan loh avangin hetiang hian kan sawi meng a, kan vengah chuan Congress pa chhuan awm tak, tawrhhlelh awm ve tak, huphurh awm tak, tangkai tak, ih mi ngawhngawl ve tak te pawh kan ti teh ang. Chuvang chuan Congress puipa a ni ve ni. Tichuan vawinia hian ih kan sawi dun fo a, umm. He sorkar hmalakna kha kan sawi teuh tawh a ni pawn khang kha rilru a awm thin a. Sorkarin kut hnathawktute tana a inpekna leh a thil tum tam tak te leh a tih mek te hi tha a ti em em a. Tin, chu mai a ni lo a, mi rethei leh harsa zawk ten mamawhtu ten health care, mamawh hritlana inenkawlna leh lungmuang taka kan awm theihna tur sorkarin a buatsaih zel te, Tin, tar leh upa chak lo te i an dinhmun hre renga an lo hlim ve theihna tura an lawmman han tihpun leh duat leh ngaihsak an han nihna te hi i hlu hi a ti a, ropui a ti a. Chuvang chuan vawiinniah hian chu lo pawh thil tam tak i he party zawm chhan leh ngaihhlut hi a nei ni. Mahse kha kha ka sawi thei ni se khang te vang khan vawiinniah hian zpm tana theihtawpa thawk turin lawm takin a ni pawh kha rawn kal ta a ni. Umm. Chuan min lo hrethiam ula hun hi kan in kan hmanhmawh viau a tawng pawh kan ti rang viau a, ih keini hi umm kum tam tak hei helaiah ka thiannu Ziki awm a, ih kan lo awm tawh a, a party tan hian mite anga ropui tak ni lo mah ila kan phak tawk hian kan han bei ve chiang nasa em em khawp a, mark pek tur hi chu ni la aw thiannu full mark hmu tur hi chu kan ni mawle kan ti ve, umm mahse pass mark hmuh pawh hi. Thil thenkhatah chuan lo har em em mai ni chu pass mark pawh kan hmu ve thei lo. Amaherawh chu thenkhat tan chuan first term an rawn exam dawn dek dek a, full mark hmu leh pup pup si. Chung hunah chuan kan awm ve ni chu. Umm chungte vang chuan vawiin hun tha tak erawh hi chu lo inher chhuah phah ta a, hengte hi kan lawmna a la ni leh zel tho a ni. Chuan engvangin nge tih kha hetah kan luh chhan kha ka sawi tawh a, ih he party kan zawm chhan kha number one kha he sorkar kal dan hi kan ring tawk a ni tiin ka sawi tawh a, amaherawh chu veng mipuite leh mi tam tak ten i chhuah chhan chu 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 i luh chhan chu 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 an la ti dawn a ni. Mahse vawiineh khang kha kan chhang vek seng lo ang, a dik a ni. Hmanah khan zpm party dinhlim khan a tha kan ti em em a, hnathawh te kan hmu a, a hlimchhawn chi khat chauh kan hriat a, a tha kan tih lai hian kalsan daih lang chuan min zawhna pawn ngah lo ang. Mahse, zawhna an ngah ang bawk hian keini pawn chhanna kan ngah a ni. Vawiinah chuan luh chhan kan ngah tawh lutuk a, mi pawn kan chhuah chhan hi sawi tur an ngah tawh dawn lutuk a nih chu maw? Chung che chu vawiinniah hian kan sawi duh a, tin, ka pa in, ka pa hi kum 80 leh ti nia, A nu leh pa te hi an hnu em em a, ka rawn ve a, chungah pawh ih ka pa chu ah tawng tam lutuk lo hi nia, Mami a nih leh tuna thil thleng zawng zawng hi i pawm thlap em? Aih, i siam tha thei em? Siam tha thei lo a nih chuan kal vang vang rawh a ti a ni. Chuvang chuan Efesi bungruk chang khatah kan hmu a, nu leh pa thuawi hi thil dik a ni. Chuvang chuan he thil kan tihah hian thuawihna te pawh tel ve bawk a ni tih te kha kan sawi lang duh bawk a ni chu. Chuan vawiin nia zpm party a ih hei amc imc kan inthlang dawn a, candidate zawng zawng te vanneihna inchan kan duhsak cheu a, ih kan biala ding pawh ih a vanneih ngei kan beisei a, tin engkim hi ruahmanna siam mai ila. A hlawhtlinna chu Lalpa ni tih hre reng chungin, a ram leh a felna zawng chungin theihpa tawpin malsawmna dung turin kan thawk ang a, i AIMC a ding zawng zawng te vanneihna in chan ngei hi kan beisei tlat a ni. Nia a tawp berah chuan zpm party kalphung thar mipui sorkar chawisanin awm zel sela, kan ram leh hnam dam zelna tur hian lo vul zel rawh se. Ka lawm e. Vawiinah hei dinthar atangin zpm a thawhpui tur te min rawn tawiawm tha em em a kan han ding teh se an awm na hmun atangin an chhuanawm hlawm ka tia chuanin ih. Enge mnf lampang atanga enge ka ka rawn luhpui leh ka chhung leh khat te kha min rawn dinpui leh teh si a. A lawm awm e. A vawiinni min hruai thlengtu hi Pathian hnenah lawmthu awm se la. Ka hma khan kha ka thiannu Sangzuali khan a rawn sawi teuh tawh a, ka sawi tur ang zawng zawng pawh kha a rawn sawi vek tawh a, sawi tur kha ka nei tawh miah chuang lo nia kei chuanin ti kha ka rawn sawi duh a, ani hi a fel ve em a, nu fel tak a ni a. A vawiin hun min han hruai thleng helai hmunah te i tiang hian kan han awm thei te hi kei pawh ka lawm a ni. Pu Chairman leh kan Zo zpm mipui sawrkhar kan Chief Minister zahawm tak Headquarter a department hrang hranga hruaitu kan awmna veng din thar zpm te hruaitu zawng zawng te leh West Two Block hruaitu te chibai tha ber kha kan buk hmasa phawt cheu a ni e. Chuan vawiin nia zpm a ka rawn luh chhan kha kan sawi dawn a, kei chu ka sawi rei dawn lo, thil hi ka sawi rei thiam lo a nia, a niang hian ka sawi tawp tawp zel nia, ka hma mite kha ka ni ve dawn miah lo a nia tih kha ka rawn sawi duh a ni. Zpm a ka rawn luh chhan ih kha kan sawi duh a, kan ram leh khawtlang in chak zawk a hma kan sawn kan sawn na nih beiseiin ih ngaihtuahna te hi ka lo seng ve thin a. Hemi atan hianin ih mahni thu ngawta thil han ngaihtuah hi tha ka ti lova, chuvangin ka chhungte leh thenrualte mnf a ka ih thurualpui ih hei ka OB pui te pawh aniang chu tiang te chu Women Front a ka thurualpui te tiang te ih member duam tak tak te ih ka an thurawn ih avangin ih ka rawn luh ka rawn luhpui te. Ngun taka i inrawn tlangin ram leh khawtlang hmangaihna avangin he thu he thuthlukna hi ka rawn siam ta a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Chuan ka sawi lan duh chu West Tu bialtu Pu Lalnghing lova Pu Tete hi a bial chhung veng tin te hmasawnna kawngah hmasawnna kawnga min hruaina ah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Chuanin i kan ward Kan Ward 12 candidate IMC a candidate Pi Vanel Hruai Nubawi pawh theih tawpin atan ka thawk zel ang tih kha kan sawi duh ni e, ka lawm e. A tawp berah chuan Pu Zara, Pu Lalzarliana kan sawm ang a, ani hi bjp hruaitu hlun thin a ni, tunah i lo sawm ang. Pu Chairman leh Party President zawm tak leh kan Chief Minister zawm tak, Cabinet Minister leh mla lo kal khawm te, vawiinni ah hian zpm Party ah hian ka awm ang tih ka ngaihtuah ngai lo va. Amaherawhchu Bible-a kan. Kan hmuh angin ram chu a chhiat lohna tura dai theutute zinga tel ve ngaih avangin vawiin hianin zpm ah ka rawn tel a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, Pu Tetea sawi lo thei lova Excise lam atanga a hmalak dan te, tin kan Home Minister zawm tak Delhi kan awm lai kan thianpa Mapuia pa Pu Sapdanga kan ti deuh duah teh ang. Smuggling a tih bo dan, kuhva chungchanga kal dan zawng zawng te ram an venna ah venpui ve turin leh vengtute zinga tel ve turin vawiin ni hian ka rawn tel a ni tih kha kan sawi duh a. Vawiin nia lawmluh te zinga kalpuitu, telpuitu in nei duh a, kei chu kan chhungkaw in ka rawn lut a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, Pu an ti na tlangval ka la ni a, politics ah erawh chuan inpu kha a ngai ve tawh miau va, tin chal tlangah dawr kawna awm ka ni a, kan unit te ka surprise a ni. Ka tukinah kan u tha zual a, ka hrilh ru su su a, chu zawng chu ka la hrilh. Tin, vawiinnia programme a ka rawn thlen tan tir a ka rawn thlen hman lohna chhan kha khiti laia zpm campaign te ei tur siama ka buai avangin programme a hun takah ka rawn thleng hman lo a ni tih kha kan sawi a, in mi hriatthiamna kan dil duh bawk a ni. Zpm hmalakna kan hria a, engati nge do ro luai luai a nih? Thing rah tha chu do a ngai a, a dotu an rah ngai lo. Serthlum kung thing zar thing tangin kan do va, a dotu thing tanga rah kan hre ngai lo. A dotute rah tur pakhat mah an awm ngai lo. Tichuan politics ah kha kan hma mite khanin an kual dan an sawi diah diah a, kei pawh hi kan pu ang tho in ka lo kual ve tawh tho a ni. Mnf ah kum tlin hmain bul ka tan a, theihtawpin bul kan tan a. Congress sorkar lai chhung zawngin ka pa kha sorkar hnathawk a ni a, transfer te, hremah te an awm vau a ni. Amaherawh chu ka pa khanin political platform ah ka ding lo a nang ni hrem theih ka ni lo a ti thin a ni. Tin, min sawn mo lo mihring awm lohna hmunah min dah dawn lo tih ka chiang ti ngam a ni. Chutiang atanga politics bul lo tan chu ka ni a. Tichuan mnf ah bul kan tan a, mnf in mnf ah kan han inhmang chho va, amaherawh chu loh theih lohna avang mnf chhuahsan a ngai a. Bjp ah lutin bjp ah theihtawpin hma kan la chho va, bjp a kan awm laiin bjp ah kum 20 dawn ka awm a, bjp a kan awm laiin thianten min sawmna avangin NPP kan ti chho va, amaherawh chu state chhungah chuan an tha mai thei Conrad Sangma te khu mahse mihring thutiam a ding lo mihring an ni tih ka hriat avangin ka tawpsan a. That loh theih lohna tel tumin ka lut a, that hleih theih loh avangin ka chhuahsan a. Tichuan, thianpa Rinsanga RS-a kan MZP-a kan u campaign puiin Serlui lamah kan liam thla a. Tichuan, chutih lai chuanin awm loh laiin Chaltlang dawrkawnah MNF-ah min lo lawm lut a. Amaherawhchu ka tel tui tang lem lo. Tichuanin hun a kal zel a, politics a inhman tawh loh tum ka ni a. Mzp lamah a president tlak lai, a president tlin chhoh a hun hman laia ka lo tawiawm thin ka nau, ka thianpa Thiangtean mi rawn phone a, ngaihtuahna ka thlak thut a, chu chu ka rawn luh chhan tel pakhat a ni bawk a ni tih kha kan sawi leh duh a. Tin, politics ah Experience kum naupang tein kan lo nei, ka hma mite sawi ang khan tangkaina tur kan nei a nih chuan mi inhmanna tur ah englai pawhin ka inpei a ni tih kha kan sawi duh a, ah degree ka nei lem lo na ka sawi duh chu ka chapona lamah min ngaihsak lo ula, hun tam zawk vai ramah te ka lo hman ve avangin Hindi BA MA tam tak hi chuan Hindi ah min tluk lo mai thei a ni tih kha kan sawi ve hram duh a. Chuti mahni Mizo tawng hman anga hmang thei deuh thawk a ni a, chu lamah chuan tangkaina te ka nei a nih chuan ka tlan chhe lovang tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Thusawi a tam tawh a, sawi reina chi a ni lo. Chuvang chuan vawiinnia. Kei chu lawm luh hma a fi pe ni lovin lawm luh zawhah vengah ka haw chho ang unit ah fi ka pe dawn chauh a ni tih kha tawp nan ka sawi duh a ni. Ka lawm e.